Có video thlir tu te invite che bai vek ule tun chuma chuanin idar airet kan tia accident details dalu dan kan zir dona ama sabera chuanin browsera airet.parivahan.gov.in kan type lu tanga ti chuan hei lai mi hi aron lang don ni chuan hemi idar mang tur chuanin kan browser kha mobile phone ni se location kha kan allow anga ya permission kan pe ka anga ya chumi lo chuna theilo thina ni ti chuanin helai achung pani hi accident thlen tak tak khuna man tur ani a mobile application ani a hi android mobile application ani a chuan hi browser kan ti chu chrome te firefox kan ti te man tur kha ani ti chuanin tuna chuan kan practice dona wangin demo a hin kan kalanga hi mobile application demo ani a chuan hi browser atanga luna tur demo ani ti chuanin idar demo kan kalanga ama sabera chuan hi alo lang do ni kan hria tur chu accident alo thleng ta a ti chuanin police te hi ama hroi tu beran nia idara hian department a hin police kan thlanga chuanin okay kan tiang chuanin police department a hianin user pathum anom theia SHO account oma field user le investigating officer account om theta ni chuan investigating officer hi chu om kherlo pona ti the thawa ama sabera chun field user hianin accident lo om ta a kham accident thlenna te motor details te mingzan nge liam ti ang te details sakha ada luta chumin huwa ti tur sang sang te ti zo to nuwa khanin SHO account na athon phayanga a submit anga chuan SHO account atangin kan du chuan kan edit theya a thilron submit ate kha adikani chuanin khami accident tok motor kha inspection nei turin transport a MVI a inspection nei turin ava request theya tin chu baka konga accident ani chuan khami a accident mun kong nei tu te company kha PWD ni emo NHIDCL ni emo BRTF poni se police khan SHO OC account atang khanin ava request don bokani chuan khami accident na khanin passenger thian omani emo driver thi an om ani chuanin damdoin pan ngai po alo mai theya khami ni chuanin SHO account atang khanin medical treatment details sakha kan request te bokani postmortem lo thil ho ni chuan postmortem request te pokha ava request vek theini ti chuan amma sabera chuanin FO hian field user officer hianin accident details sakha dalu photangai ni ta hianin field user chu hemi demo hi chon ram moi hi lo ni ta a chuanin captcha kan chulu tanga kan login ang chuanin accident thara om ta a chumi don chu kan etanga chuanin accident thlen am hun hi voini som ni parukani a dar so pakhat le mi som nga a accident dar so pakhat le hi kan tidang lam hretanga dar so pakhat le mini somli panga a accident oma chuan police an report hun chu dar som pakhat le minute somnga a khan an report don ta ni chuan chu minhu chun geolocation chu accident thlen am hun kha nia kan click anga chuanin ka han ti te dewnga chuan accident location khai misar kuldum chunga hian kanin khung ve nga ya ani lo chuna boi thak thina FO user hi field user hi avakal ve de wangwang kha du thu samani ti chuanin khokar kongvel accident te lo om hi chu hriat thiam chen hi nei ve a tula GPS camera mangte lo oma khamanga thalaka internet omna hmuna fill up turang te po in paper a accident details zialok te po kha a fin thak ani kho chunga ngai chuanin accident location a hin kan va om sham sham anga ya hemi radius chunga hianin kanin khung sham sham anga yani ti chuan kan han tilian deuh anga chuan hi kan location kan hu son don chuan dinglam pang kilabi move cursor hi kan click anga chuan hei SP office code hi ka thlang dona hei SP office code ani a mamit SP office code ti chuan ta hian hei machine te hi accident na la ya chong ka data a chuanin
circle khan a hual chia chia khi a hual chia chia a chu mi zo chuan helai hi kan click liang chuan in da lut ta a geolocation pawh chuan tah hian point of interest ah hian in duh ber thlan tur ni mai a chuan landmark ah chuan in exchange location landmark ah chuan ti hian kan han da a chuan severity hi kan hriat tur chu hemi idar proceed tur form 1 to 10 ti tur hianin fatal ani emaw grievous injury emaw minor injury hospitalized ani angai ani non hospitalized le no injury ani chuanin idar kha proceed theilawa form 1 to 10 kan ti kha kan ti tuma kha ati theilawa chuwang chuan fatal emaw grievous injury emaw minor injury hospitalized kha ani angai ani chuan ka hriat tur chu accused pakhat an omangai ni tuna kan example pek tura hianin motor pakhat chia bike pakhat kha a brake fail awangin thingkung a sudona chuan hliamna deuh hlek kha a tuar ta a chu chuni mai ti chuanin motor pakhat chauh kan involve tira tah hianin mi pakhat chauh a tel awangin driver grievous injuries driver hi pakhat kan penga chuan minor vel te nom lo ta a passenger pawh kan nei hran pa lova ti chuanin pedestrian pawh hi kan nei lova chumi zo chuanin kan safe ang chuan ti hian a rawn awmanga tah hianin a tak taka chuanin tah hian accident thleng vel le hei neuh neuh ho kha thlalak dah tur ani thin ta ti chuan gallery te kan click anga a hmun a kan awm ni chuan use camera kan tianga camera an thla kan lang hmal thei bawk ta a tundir hmunah hi chuanin kan ti buai kher dawn lova a hnuai lamah hi kan scroll anga skip and continue awma kan skip mai dawn ni ti chuanin information ang khan a rawn lang tha kan fill up le dawn ani tah hian diary number kan dah lut anga chuan kham accident hmun kha route classification kha kan pe anga chuan road name hi duh chuanin National Highway 44 mingte lo nei thin tha khang te kha ni chu kan pe nga chu tiang zelin fill up tur hrang hrang ho hi kan han fill up le char char anga chumi no chu kan save dawn ni chuan details in save ha tah hianin vehicle details kha kan dah lut le dawna vehicle details kha kan dah lut anga ti chuanin ti tur neuh neuh ho hi kan han fill up char char anga motor chelai te kan thlang anga chuanin kan hriat tur chu son chika soidong han form 1 to 10 emaw ida procedure khan accused pakhat a awmanga ya victim kan ti chuan a ti thei dawn lo ani ti chuanin tah hianin motor number kan chulut theia hei a piah hian vahan a awm ta a motor number hi kan restop dawn ani eng motor nge kan exchange ti dawn pawn la hrelo kan restop anga chuan tah hian hriat tur chu tah hian space dah lo tur ni tih zawng phei vek tur ni chuan vahana kan zawng anga ti hianin hei an mani hi kan hmang top mai dawn nei tur dir hmunah hi chuan a in dik ani chuan match kan ti top anga a dik lo ni chuan an match kan tianga kan uluk deuh kan ti hrelo dawn ni hemi ah hian pawimawh ta chu exchange lo thlen pal chuanin motor document le driving license number te a thlalak emaw ama top call kha lo nei kha tha pena in pek kualang ve hi chu zia te lom thin hi na boi thlak thina ti chuan lo dika match ang khalun ta a that em em chu motor kan accident kha a lem nge tak ti kha tak kan em ti kha hriat thei vek ani motor number plate a dik lo an do da em ti te eng lowa chuan tah hian vehicle details le thlan ngai neuh neuh te kan han thlang le anga thlan ngai neuh neuh kan thlan zawh tawh chuanin ki ding lampang kil chungah khianin kan click le anga erawh khian driver details a kha kan dah le dawn ni tah hianin driver details kan fill up na pawh hian sarathi hmangin driver license kha kan dah
kan danga sarati kan va fetch the ni ti chuan amai automatic in ai fill up thei nuala driver date of birth ti te han min lo zota hede kan da lu tanga chuanin enge driver kha engtinge om e kan example ai chuan a grievous injury ni wangin he kan thlang aya chutiang chuan kan boi pui do na ni chuan khoi khoi nge hliam te kan da lu tanga chuan engtin nge damdawi kha thlen phei mo Samaritan ti te private motor ti te not non te po ti theia kha kha dik ber thlan tur ania chuan hospital thlen na ho minute man za te tikha na tru hi kan ti le do na ni ta hian driving license si ka hriat mai lo wangin unknown ka ti ri do na kan hriat ni chuanin permanent kan tianga non kan tianga chuan license number kan chhulu chuanin om do ni chuan a pa hming te son of kan han thu kan han fill up chara chumin huwa kan submit anga ti chuan hei fill up kim lo ka nei wangin a submit thei lawa chuan ka let lenga ta hianin ding lo ho kha kan fill up thalenga chumin chu submit kan tum le chin do na ni chuan kan tianga complete ta a chuan pedestrian le passenger te kan nei lo chumin do chuan kan fill up dik to ni chuan submit to SHO khi kan click do na ni kan click a chuan ta hian dik lo om chuan a ron zot ve thina ron soi ve thina dik hmelin alanga chuan kan submit ang yes kan tiang kon confirm anga tikhanin azauta ani ti chuanin ta hian ka complete to wang complete ta hian om do na ngo hei hi ni a tuna chung ber hi chuan tunami hi chu ama ka lo submit to ni wangin chuan he grievous kha ania chuan ti hianin field user chuan ati tur chu azawa SHO account na kan da phei to ani ti hian field user tan chuan ti tur om to lowa chuan ti hian SHO account OC account kan ti mai boka SHO account na hin kan luta hi alan dan tur chu ni maya chuan ta hian accident list sa hian kan kalanga chuan ta hianin complete ta kan lut lenga chuanin du chuan kan delete theia kan du chuan view kan edit thei boka chuan masabera chuanin view a kan kalanga chuan ta hianin SHO hian ti le tur chu hemi CSR number ti te FIR number ti te dan bo se ta nei em ti te section sang sang khang ho kha kan tidang lam le kan lo fill up le don chu mi tur chuan helaya hian hei kan click anga ti chuanin hei fill up ngai kha kan fill up le anga tura chuan kan risk le pop pop mai don ani a tak tak ani lo boka ta hian dan bo che te nei em ti te kan han envel anga nei lo chu not applicable kha ni maya chuan section vel te po thlan ngai don lo ani ri ina chuanin FIR submit hun te kan han thlang le anga ta hian ngai kha ring mayang chuan ta hian investigating officer pokha thlan thei dona anoi hian ta hian investigating officer oma IO dang pe kai chuan ama SHO tho khi handle mai sela keng tlang mai sela ol sam zola ama hi kan ti le don tho ni chuan kan save ang hei ron lang bel ta a ti chuanin kan ti le tu chu hemi a hianin SHO account ang hian kan du chuanin vehicle details deuh deuh pawh kan edit theia chuanin driver details vel pawh kan edit theia chuan chumi kan ti le tur chu motor inspection nei tur le kong inspection nei turin ta hianin transport le road owner hawa hianin inspection nei turin kan request do ni chuan chumi dan tur chu ta kan click anga so details a hian chuan helampang ding lampang kila koi a hian kan click anga ti chuan tuna hian soi tong han demo ni a mamit atak taka chuan mamit ani chuan MZ0 thi than tur ni tuna chuan number 1 thi kan thlang mai ri do ani ti chuan hei bo thlang lawanga chuan ta hianin khoi hmunang e motor inspection kha nei don ti kha police le MVI lampang point biak rona tha hemi hi chuan tunde hmuna chuan accident spot a khianin kan ti ringot ri mai don ani
ti chuan in ta hian kan motor ti tur kha kan tik le anga chuan request kan thonang ti kha transport ta request kan thon ta a chuan tuna kong accident motor accident chu kong ani thin ta kong nei tu te khan kan request vele don ani ama miang tho khan kan click lenga chuan ta hianin Mizoram thlan tur ania chuanin ta hian circle ah hianin in naiswa hawe ka thlang ri mai don ani tuna ri chuan circle te kan han penga tunge siam tu te chuan koi eng division nge ti te an thlang lenga chumi zo chuan submit kan submit le don ani ti khan kan submit zo le ta ti chuanin kan ti le tur chu transport hawin vehicle inspection an nei an ron chan let na lo nga le road owning agency hawina road inspection an nei na lo chan let lo nga kha kan ti tur ne khamin chan ma lo kha chuanin ti tur ma ba ka nei thei lo ti chuan helai ka kola hi chu accuse kha alo thip ale mo alo hliam na deuh emoni ani chuanin ta khanin kan va request te boka medical a khan chuan kan hria tur chu tun din hmuna chuanin PHC le CHC te postmortem le khatiang ni no poti thei thoma se Idar B ka hi chuanin district hospital chin ati awangin CHC le PHC kha chu anla ti thei chi alo an hemi postmortem result account nei na turang chi Irad Edar account kan nei ti ho khan la nei ve thei lo ani mamit district hospital hian nei to a chuan khami kha SHO account na kan ti thei ri chu ani deuh ber maya heng ho lo chan le thi kan nga kanga chumi zo chuan men chan le to no proceed to Idar ka le don ani completed a inti ve to ta road le transport hawin minon chang le to a ti chuan kan ti le tur chu view a kan kalanga chuan proceed to Idar hi kan ti don ani chuanin ta hian hei hemi information hi fill up le lo kanga ya kan click kanga chuanin fill up ngai ka han fill up le zung zung anga uluk hi ngai ve thin box ya chuan he lo toy mama pe sang pe sleng với cái lệ thì khả năng luận ở đích thấy ta bấm thấy ta trong cần xe phát trong hộ trong bể hiện vehicle details ấy cần thang lên à cần fill up lệ char char mấy đồ này ngồi hi thang char char chuan kan ti zo to nó cần save lệ đồ này tích lâu chuan thì hiện asenanga kan han fill up lệ khang aya lo fill up kim lo hi all box ya chuan kan save ang thì khan vehicle number hi kan ti lenga vehicle owner jok vehicle owner ha kan lu lenga details kan thlang lenga ti khan eng tin ti ma kan ti lenga chumin ho chuanin amor kan bok don 19 ania chuanin kan save thei don ani ti khan a zo ri ta chumin hi chuanin report chang kan lu tanga chuan ta hian hei kan soi form 1 to 10 chu om ta ni hemi hian 1 2 3 4 5 6 7 5 zo hian 10 form 10 hi om le dei chu tiang ve chung kal thel te oma chuan hei form sang a hi submit hun te om ve ka du hun hun a ti ri kon thei lo ve deuh ani chuwang chuanin in chen angai thina form 1 chumi khami chu chuti mi chuti zat ni a chuan submit man tur ani ti te khatiang form 2 3 form sang ho khati hianin om khom deuh vek ani hun bituk chung nei a ti fel tur ani ti chuanin khati chin deuh mai kha tun de hmona chuan kan en thei ni ata hian hi nei form te pawh in kal thela form 4 zo hian form 10 hi om deuh mai a
kha kha boina tur om chung lova chuan he form sang sang te submit the hun chung kha nei ve ve ka soi tong khan ka tiang kha submit man tum tur ani a khati chin de umai khatun ri chuanin kan en thei chu ni a hemi continue na tur hi kan la siam le thoi don ani